Ole hei MP Madhya Pradesh ka kalle thei mai to om silawati in video te an la kan vlog vela la siam te numa dini ten Pathian aten min thla zan dar som pakhat vel bus indoor bus nang turin ti hian kan in zui chuak mek ani kan director Pathian an abaikin ti hian bastan thleng min thla pheya kan do ka chung velte kan han la kwal pa ni basi achwa mai lo wangin atlai mai don na ti han min hosan le ani kan hanin bye bye ya bas so hun ngakin ti han thuta wang maya ni noi to lai chu thut na po kan nei non fu a ti han ko bula han putar pakat athu ve don bokani bas so nan kan ngak le chom mai na ti hian voice si dap vek katum awang in katum sa wang ka ngoi kar shim shima chan chu jing dar thum ve la airport ka thleng phia han tong han phom chiang hi apuram lo fashion shima den ni yan hi indoor airport chung an la tu la yan jing dar thum ve an me kan airport ka thleng chuang ni ha kan ni tuna hian check-in ti meka rang lamati dua mami te pani hian min lo khata re mani check-in la po hian in na thukim lo lamate kan ngak kan ni ai ngai nam lo hand wash le lotion hand wash hand baggage ken turin ka lautia lo phalawa luggage pa ngai da turin min tia kila security paltlang tak nuwa dudale mero ante ka chuklen hi boy thak khop mai thil kalo phone kher chu ase traffic ke chokuna la thawa kel vel lange an get number 1 ania number 1 he kan get amna nia get number 1 boarding zone 3 te boarding po ain ziak che chong lo yan he kan ha kan nga puite number 1 get number 1 amin tirum sia boarding ani ha boarding zone ani hala yang hi boarding zone 3 chuma an ngak charanga daruk le min som delay shata daruk le min soma kal thei don ani ai flight ta tengan Thlawhna tengan chuang le khât to ri riau don ka she da wangin vlog vela ni hi don ron chu dar rukle na dar sari vela sakle chan vian thok chan chu runia deli da wangin Thlawhna hi an delay ruang do an chu kai ta she ta rukle nga chu ran chu ne esi bas ka ti me ya ni ya Thlawhna chu me try nei le don ni Thlawhna kan lut to dona a bing cheng tu ka Thlawhna ri hi ri vut to sia a sound pa ngai ti ri chi wak po ani chiala tian ka tong thaw chu ma se angai nam la beng cheng lu tak Delhi thleng ka thut pui tur te an nia pa fa yan ma tong pui ka tong thape wak to lo mi tum mi chuan kamut a chok le kamita kham em rawt me ni yan ka camera nei tha em lo mang kan la ve chuan ya phe lu to ka mo that thei wak lo mo nom pot ling zo lo nge kamita ero chuan a moi ban sang atanga te ma kan clear thaki
một nồng tụi em này Delhi anh nghe Delhi Delhi chẳng càng bị nóng chỉ mấy mi airport chứ ni airport kêu khen nó là mà bảo vậy có ăn một cái kêu cái lỗ này về để ta tiền enjoy đâm ta cái làm mẹ cái làm mẹ check-in dấu lên chứ security check-in dấu vào này hiện dấu đâm làm flight chú gate number 40 anh nhỉ phần lệ bằng không là chuẩn lệ bằng không rồi đi Delhi airport này đi nó bị chuyện mấy that's right so mà đi đây là nó mua năm đi Aizol Lengpui airport nampan le to don ani chutpui pa he ta pen pakata chuwa ma se leng chuang le chi a dar som pakati kam flight so na ne delay le a dar som le mi som ni panga som pakatan delay a ti han Aizol kan pan le to don ani tian min swai na hero pui kom mai thua soi sen wala ni love dam takin Pathian min swai thingang kan lo em ani bathroom ka zung lai ni lo deuh bathroom chhung an te lang ve hrim hrim ani hian oma in hmuang hian ani e airport cute kan thang pa tuna yan Vianna-i airport cute sang tay nó nari trong cái cal mấy tổ đòn chỉ đâu bông đuaกันจังครับไหมbye bye